Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, MGNREGA, hi niza inhlawhna tih a hriat lar a ni a. Rural Development Department hnuaiah kum 2005 atangin Mizoramah kalpui chan a lo ni tawh a. He scheme hnuaiah hian thingtlang a cheng chhungkaw tina kum 18 chung lam kut hnathawh inhuamte tan job card pe chhuakin inhlawhna tur a siamsak thin a ni. Mahatma Gandhi NREGA hnuaiah hian hnathawh phal chin, permissible work, 266 awmin, hnathawh langsar zualte chu heng, sangha dil khuah, tui luan kawng siam, plantation, playground, terrace, thingphun hmanga ngaw siam, ran insak, ruahtui dah khawlna siam te hi a ni. Mahatma Gandhi NREGA hian thingtlanga cheng dinhmun harsa zawk ten lei rem an rah theih nana inhlawhna siamsak leh khawtlang tana rotling hna siam hi a tum ber a ni. Mahatma Gandhi NREGA hi a hrechiang duh tan District Rural Development Office leh Block Development Office ah te zawhfiah theih reng a ni. He video ah hianin Opposition ho tena zpm an beihna issue thar lam ber hemi chungchang hi kan react dawn a ni. Ka sawi zui, ka sawi zau vak lo ang a, a chhan chu Pu Sila Sawivunga hianin a rawn sawi zau dawn a, chu chu kan ngaithla tawp ang. A hmasa bera ka sawi duh hi chu tunlai ah thil issue thar deuh hi a ni a, Village Council in thlan tur chungchang notification sarkar in a tihchhuah chungchang hi tawite a han sawi hmasak te pawh ka duh dawn a ni. Hmasa berah chuan tian thu ka thusawi turah hian kan lut nghal puat puat ang a. Village Council inthlan hun hi pawh tawi a ni a, notification sorkarin a ti chhuak tawh a. Hei hi eng nge nia chhan tih kha zawhna a tam khawp mai a, a chhan lian ber pakhat chu, Sum leh pai Kan state sum leh pai fimkhur tak leh daihzai taka enkawl leh hman a tul a, chu chu a chhan lian ber a ni tih kha Veinia hian tawi tein kan sawi duh a. Mahse thil pakhat ka han sawi duh chu news ah te pawh khanin kan lo hmu zeuh zeuh tawh a, umm hmanah Lungleiah Pirinpui a va kal khanin ih VC aw local council te pawh village council local council opposition te ho kha chu thawhpui an har thu kha a lo sawi lang zeuh tawh a, khami kha a viral leh nghal a, tunah te pawh Facebook ah te Instagram ah te pawh hmuh tur a la awm reng a, khang teng te pawh kha Opposition lampang chuanin an rawn thar thawh leh a, tunah zpm beih nan an hmang a ni. Aw, mahse zpm lampang hi chuanin a tul an tihna chhan kha an nei ve a, chu chu tunah hian an rawn sawi zau dawn a. Kan hria a, Fifteen Finance Commission huang chhungah tunah hian kan awm a. Fifteen Finance Commission in a tira recommendation a siam chhoh angin State hian Ke a pen chho zel a, chutah chuan 15 Finance Commission ina a recommendation angin Post Devalue Revenue Deficit Grant kan tih hi a tha tinin kan dawng chho zel a, chumi kan dawn dan tura te pawh chu mumal takin siam a ni a. Tichuan, kum khat chhung chauh hi han sawi ta ila, Nikum ah khan thla tinin crore 122.83 hi kan dawng thin a, kan hmu thin a. Tin kumin ah 2025 ah hian cheng vaibel che 89.91 thla tinin kan dawng a ni. Chu nikumah crore 122 chuang kumin erawh chuan crore 89.91. Chutiang anga kan hmuh tura hi Fifteen Finance Commission chhung hian a hniam zawng zela kal tura recommend a nih angin a kal chho va. Tichuan nakumah phei chuan 25, 26 chhungah hian cheng vaibel che 48.83 hi kan hmuh tur anga ruahman sa a ni a. Chu chu kan sum dinhmun a pakhat. kan tarlan duh chu a ni a. Tichuan khawvel kalphungah hian thil man hi a sang chho chak em em a. Umm, tunah hian nia sum dinhmun a rawn sawi lang phawt a, ngaithla zel ang. A engkim mai hi a hlutna hi a sang chho a, chuti rualin pawisa hlutna hi a hniam emaw ti mai theih hian a awm ve bawk a. Chutiang chuan kawng hrang hranga ngun taka ngaihtuah a nih hnuah kan sum hmuh tur kan inhnahna lian tak mai pakhat hetia tlem hret hret a nih avang hian thiam tak leh fimkhur taka hman a ngai a, kan hmang chho mek zel a. Chutiang karah chuan VC inthlanna hau tak tak mai leh VC bakah hian nakum kum tharah hian Local Council inthlanna te tin November kum tawp lamah LADC inthlan te tin 2026 January February ah AMC inthlan te buatsaih ngai a ni chho ta a. Tichuan State sum leh pai dinhmun te ngun taka kan thlir khan fimkhur leh uluk takin ngaihtuahna sorkarin a siam a, a hmang a. Chutah chuan inthlan hau tak zet mai kum nakum lo awm turah hian tum li lai a enge ni hmachhawn tur a lo awm a. Chutah chuan mipuite nghawng lo thei tur ang bera Inthlanna senso hi kalpui hi beiseina neih a ni a, chungte chu decision sorkarina harsa tak karah decision lian tham tak a rawn siamna chhan a ni tih kha kan sawi duh a. Chu chu vawinia hian kan hriat chian viau pawh hi a tul hlein ka hria a. Thil dang chu sawi tur tam tak a awm ang a, mahniah khan a detail deuh tak pawhin a kan rawn sawi tawh a, a ziak te pawh chhiar tur a awm tawhin ka ring a, khang te kha chhiar ila. Amaherawhchu hemi karah hian vawinia kan sawi duh chu a democracy palzut ang te pawhin a min rawn puhna chan chen te kha a awm ve leh tawh a. Khi khi maw thil pakhat ka sawi duh chu i a tirah khanin i VC zpm party ni lo opposition VC te hi thawhpui an har lo har pawh ni se thawhpui an har tiang khanin sawi chhuak ta lo ta ula awm ve tawp ta ula han ngawi reng khan awm ve tawp ta ula tichuan tuna in rawn sawi sum leh pai chungchang leh nakina a rawn sawi tur i sorkar hmasa ina VC term a lo tih danglam deuh hlek khami issue kha Khami kha a chhan a ni tih rawn ti tawp se. Tunah hianin opposition te pawh hianin chuti lutukin an bei nasa lo mai thei a ni. Kha takah khanin zpm lampang te pawh ih an mla te an minister te pawh hi engmawni chinah chuanin an fimkhur a ngai ka tihpui ve tho mai. Aw, a chhan chu opposition tena anmahni an rawn beih let theihna tur remchang kha tul miah loah hianin an insiam thin ni hianin ka hre ve pakhat a ni. An bei reng dawn tho opposition te chuan kha chu thil chiang sa a ni. Aw, opposition te tih tur chu ruling beih a ni deuh thawp mai ang chu. Aw, va khalh ngil maw? Khami kha chu thuhran ni ta se, khami piah lama, khami piah lama opposition tena anmahni an beih theihna tur kha thil tul lo deuh deuh hian an insiam ve em aw tih hi ngaihtuahna chu ka nei ve mai mai a ni. Engpawh ni se, mi thenkhat hi chuanin VC term sei lutuk leh tuna inthlan an rawn tih dan te pawh hi tha an lo ti leh em em mai tho a ni. Khatiang kha nia mihring hi kan inang lo maw? Ngaithla zel ang. Tin, enge ni politics thil tha lo a niang chu ka ti mai a, eng eng emaw thu leh hla te pawh a rawn ri nghal ta nak nak a ni. Eng pawh ni sela, vawinia hian chiang taka kan sawi duah hi chu rilru thianghlim tak nen he decision hi siam a ni. Chu chu mipuite hmakhua a ni. Kan phak tawk leh kan thiam ang tawkin ngaihtuahna sorkarin a seng a, chutah chuan heng inthlan hau tak pui pui chhawng li a kar pawh awm mang mumal lova a inthlanna buatsaih chhoh ngai turah hian. Sorkar in sum tam tak a sen ral a ngai dawn a, chumi avanga mipui phur rit a awm lohna turin tiin he decision a hi sorkarin a siam ta a ni tih kha vawiiniah hian kan hriat a tha awm e. Tin, hemi bakah hian kum 2020 inthlan kha khawvel in hripui a tuar a, keini Mizoram pawh kan mang ang em em a, Covid 19 a lo leng a, chumi avang chuan inthlan kha pawh sei a ni a, August thla ah, tin Local Council pawh pawh sei a ni bawk a. Amah chu Pathian khawngaihna in tunah chuan kha hrihloh-awma kha a lo awm ta lo va, kan zalen a. Chuvang chuan VC inthlan te pawh hi kan state dinhmun te nena thlir chung khan a hun pangngaiah hian kalpui leh theih beisei a nih avangin heng te pawh hi kan han kan sawi tel duh a ni. Awmzia chu a hma an lo postpone tawh avang khanin tunah hianin hma an lo tih thin dan ang khanin a hun ngaiah bawk kan ti let leh dawn an ti a ni. Aw, khi pawh khi a pawina awm lo khi mi eh enge VC term inthlan chungchanga anmahni rawn sawifiah point khatna sum leh phai chungchang leh a point hnihna khami a hma an lo tih danglam tawh a pangngai anga kaltir leh an tum kha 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 a dik lohna lai ka hre lo keimah chuanin mahse aw mahse nichina ka sawi tawh kha khalai taka kha khalai kha issue kha a awm ve maw? Kan party hi a mak ka tia ka ngaihtuah nasa a thin in a A rawn din phat, zpm tia a rawn rik phat atang khan beitu hi a nei nghal char char a. A dik reng. Inthlan hma boruak te kha kan thlir let thin a. Party lian inti pahnihte phei kha chuanin an policy te an manifesto te pawh kan sawi lo. Zpm party leh Kan leader sawi chiat kha an hna ni mai a, ka kha an election manifesto maw tih tur khawp khan zpm party hian bei a tawk a. A tir phatah Pu Lalduhawma kan leader leh Pu Sap, Pu Ke Sap dangah kan hotu pa inkar tih khik phet an tum nasa takin an bei a, an hlawhchham a. Chutah pawl hrang hrang inzawm khawm an nia, an ke darh thuai dawn an ti a. Na men loin an thiam dan zawng zawng hmangin an bei bawk a, min bei bawk a. Inthlan dawn hnaih phei chuan bjp nen an inmawng zawm te min ti a nih kha. Tin, sorkarna kan han siam a, sorkarna kan siam hnuah pawh Rei an awh lovang min ti leh a vawi thleng hian chutiang chuan zpm party hian beih hi kan la tawk char char a, kan tawk zual zel emaw tih mai tur khawp hian thil hi awmin ka hria a. Mahse chumi karah chuan vawinia khatiang khan chi hrang hrangin he sorkar pawh hi a awm leh awm lo, mawi leh mawi lo pawh ngaihtuah miah lovin, a dik leh dik loh pawh ngaihtuah miah lovin an rem remchang an tih ang an duh ang angin min han bei mawp mawp ta chu a ni a tunah pawh. Mahse mi karah hian enge kan din kha, kan din chhan, kan policy kha enge? Ram rorelnaah Pathian ram tun din tih hi zpm party inngahna leh a din chhan a ni a. Chumi avang chuan engtiang pawhin min rawn bei mah se party mipui pawh hi nghing eih pawh hi kan la awm chuang lo. Sorkar pawh party hruaitute zingah pawh danglam hmuh tur a la awm lo. Hei hi kan inngahna ram rorelna Pathian ram tundin ni rawh se tih a hi. A taka kal chhohpui a nih chhohnaah hian Pathian hian min hruai niin ka hria a. Chuvang chuan a tir atanga vawiini thleng hian Pathian min hruai dan te hi ngun taka han ngaihtuah hian a ropui ka ti a, vawinia pawh hian Pathian hnenah lawmthu i sawi mawlh mawlh ang u tih hi ka ngen duh cheu a ni. Hei kan han kal a, sorkar chu ah min han beih dan te WhatsApp ah te kan en thin a, a chang chuan ka nui za a, ah eng nge ni an sawi lo ang zelin an awm te min han ti let ve a, helai tak te hi ka nuih ti zatu a nia. A nihna takah te chuan eh kawng chhawng min tiam te, airport cute min tiam te, ah eng nge ni kum thum chhunga into delh tih te, ah Switzerland of the East tih te a tam lutuk a ni. Ah nuai thum sem te pawh, nuai thum sem te phei kha chu ah ih nuai thum a mumangah a chang zo va. Nuai thum aia tlem lo, nuai thum in dawng dawn tih lai vel te pawh ka hre chhuak em a pawimawh. Eng pawh ni se khita kan rawn comment duh zuai chu. Mahni insawi lo anga awm party hi an tla leh zel election election dawt leh hian. ZPM pawh an bang chuang lo. Tu pawh Congress an ni emaw, ZPM an ni emaw, mnf an ni emaw an insawi anga an awm loh chuan mipuiin kan hria a. kan hne thuai a, kan thlak mai ni. Engvang chuan chuan ZPM te pawh kha kha in sawi khi chu dik reng, tuna Pu Si Lalsawivunga sawi pawh khi a dik reng. Mahse khami kha anmahni party tan pawh khan a apply theih tho. Aw, chu chu rilru zau deuh pu a mahni hmasawn nana hman thiam kha a tha khawp mai tih lai te kha kan rawn react chhuak ve nge. Singhni leh Sanga velah khan min bia, chu pawh chu sorkar hun tawp dawnah chauh khan a ni an sem. Chutiang chu a nia, keini erawh chu chutiang chu kan ni ve lo. Niza chhung programme kan hotu pain a puang a, theihpa tawp chhuahin hma lak zui nghal a ni a. Tluang takin Pathian hruainain ke kan pen chho va, vawiini thleng hian a hlawhtlinna pawh kan hmu a ni. Aikal lak chungchangah te hian thil har lutuk a ni. A harsa em em a ni. Mahse harsa mahse kan ram tan a tha a nih avangin kan Chief Minister kaihhruaina in tihian ke kan pen chho va, a lawma chu mipuite kan ni zel a ni. Sorkar pisa hun hman dik chungchang te pawh Biometric thlengin tunah hian hman chho a ni a. A. Biometric hi nia tu emaw ni kha chuanin enge sorkar hnathawk te duh huna haw hma thei loh khuah kherh lutuk ang chi zawng vel emaw ni sawi kha kha tak kha chu opposition ho te pawh khanin khatiang tak chu fimkhur a ngai ka lo tihpui a, a chhan chu kha khatiang khanin enge maw ni hei Thil dik lo deuh promote zawng ang khanin mipui ho khan an lo ngai deuh tlat mai cheu a, opposition te pawh maw? I sorkar chu nia in bei ang khalh ngil in tum ang mahse khatah khanin a awm leh awm lo te pawh kha a awm leh awm lo te pawh kha thliar ve kha a ngai ka ti ve tho mai opposition tan pawh maw? Danglam em em tawh a, heng te pawh hi an lo kum sawm kum 15 lo sawrkar tawh leh kum 20 chuang lo sawrkar tawh tena an ti ngai lo thil kha thil thar a lo inher a, kha kha a dawnsawn dan hian thiam lo deuh a ni mai awm ang a te ka tia. Thil tam tak an tih theih loh. Tun kum khat pawh la tlin hma a he sorkar ina a tih hi a tam em an hmu vek a ni. Dik ve reng kha chu. Mahse, kalphung hlui hi a ngainat awm a nia nge? Chumia kal tur chuan min la duh a niang a keini te pawh hi tih kha ka ngaihtuahna te hian a awm thin a ni. Tunah te pawh hianin opposition ho a ho opposition ten a maw zpm an sawiselna hi mi tam takina an ei lo leh ih mi tam taka a tlak nat loh em em na chhan chu tunah pawh hianin a dik reng a ni. Zpm khianin thil tha tam tak tih an nei a, engmawni tih sual deuh tih fuh loh deuh te pawh tam tak an nei ve tho ang. Khangah khanin opposition te chuanin an tih dik loh lai char char kha an rawn comment ta char char a, khami hmang khan an rawn sawisel ta char char a. Mahse ih. Rilru hrisel put dawn chuan maw zpm tena an thil tha tih ang chi ho kha an fak tel ve a ngai a, mahse kha kha an fak tel kha chuanin opposition te tan kha chuanin loss angah an lo inngai mai thei a, mahse tunlai chu kan fing tawh maw min thil a tih reng reng hian party ah te pawh min party pakhat hian thil tha tam tak a ti a, tin tih dik loh tam tak a nei bawk a ni. Khangin khang an thil tha tih tam tak kha opposition party te hianin e an ti tha khawp mai tiang khanin rawn acknowledge ngam se. Mahse an tih dik loh lai kha mahse hetiang hi nia chutiang khatiang a tih tur chu nia hei ai hian a tih theih zawk anga khatianga a ai tha zawk a e an rawn sawisel thei a nih chuanin mipuite pawn opposition ah khanin rinna kan nghat lian leh zual deuh hlek mai thei a tin opposition tena Ruling an sawiselna pawh kha a tla na zawk mai thei a ni. Mahse khatiang ni lo a, aw, rilru hrisel pu thei thlawt lo a, mina an thil tha tih hmuhsak duh miah lo a, an tih dik loh lai char char va kher char char ang chi. Khatiang a nih chhung kha chuanin khatianga opposition tena sorkar khalh ngil an tum chhung chuan opposition te thu leh hla hi mipui tam zawkah hianin a tla na thei tawh lo mai thei a ni. Khawvel hi changkang tawh maw? Mi hianin negative vibes lutuk leh thil negative, aw tha lo zawnga thil sawi reng ang mi hi hetiang mi bulah hianin kan awm peih tawh chi lo a ni. A chhan chu mi hrim hrim hianin thatna lai leh that lohna lai an nei vek. An thatna lai kan hmuhpui thiam lo a, an that lohna lai che kan va hmuh len kha chuan thil dik a ni chuang lo a. An thatna lai kan thlir sak ang a, an that lohna lai pawh kan thlir sak ang. Chutah tak chuanin an thatna lai nge lian zawk an that lohna lai tih dik an nei tam zawk nge tih dik lo an nei tam zawk kha kha fair deuhin rilru hrisel pu deuhin compare ve tur a ni. Chuan te pawh zpm pawh thil tha tih tam tak an nei ve tho, amaherawh chu an minister ina khami DO letter tih ang chi vel leak out te leh ih tuna ih teacher college teacher leh high school teacher khatah te pawh khan eng emawni thil dik lo deuh deuh awm ania ka hre ve kur tho nia keimah pawh khan khatiangah te pawh khanin aw kha a a positive side leh a negative side a kha khai khin ve char char a ngai ni. Opposition tena an sawi ang apiang kha lak thu thak kha a ngai chuang lo. Opposition tena thu an sawi te pawh kan lo ngaihven tho ang, kan lo ngaithla tho ang. Khatah khanin e a ni reng em tih kha kan lo inzir ve ang a. Tichuanin mahse ruling te hian enge thil tha tih an neih, thil tih dik ve an neih heti khanin positive leh negative kha buk char char tur. A positive lampang hi buk a rit chhung chuanin kei chuanin sorkar lai, ruling lai hetia han thlawp a han support hi a pawina ka hre lo. Mahse ruling lai zpm hi aw hemi a that lohna laia a thatna aia a that lohna hi a buk a rit tawh hunah kha chuanin a buaithlak ve tawh deuh hlek mai thei a ni. Khatiang kha a ni, keimah thlir ve dan chu maw? Mahse huaisen takin kan hotupa hovin ke kan pen chho vang a, vawinia party hruaitu mi duam leh tha tak tak kan nei bawk a, anni in theihpha tawp chhuiin sorkar an tawiawm a, an support a, an thlawp tlat bawk a, hetiang anga inlungrual taka ke kan pen chho hi chuan engtiang pawhin min rawn bei mahsela Min beihtute min beihna hi a thlawn zel ang tih hi kei chu ka rin dan a ni. Zpm party worker ho hi mla te minister te hi a ni nge ni lo chu ka hre chuang lo a mahse va nawr vak vak su aw in tum miah lo in in party hi in ti mualpho thei teh mai nia in party tan in tangkai mahse in tum miah lo in in party hi in ti mualpho in opposition tena nangmahni rawn beih theihna tur remchang lutuk kha in hriat miah lo leh in tum ni miah lo khan in insiam sak char char thei nia. Tin, lai karah hian kan sawi belh leh duh chu hmahnia ka inleng te atanga ka thu ka thu hriat chu bjp leh zpm hi Nghet taka la inthlun zawmah hian min la rawn puh nia mawle. A ho mang e aw ka tia chhan vak ngaihna pawh ka hre lo a. A, ngawi teh u, in thil tih kha kan hrilh ang che u ka tia. Mnf leh bjp chu nghet takin an inzawm tih kha phat rual a ni lo kan hre vek a. Mizoram rorelna in Assembly ah pawh kan Chief Minister pawhin a sawi a, kan hria a. Kan MP te pahnih pawh kha bjp ah M khutah Parliament ah pawh an thu tih kan hria a, kha kha chu thil chiang sawi ngai lo a ni. Chumi piah lamah helai min rawn beitu te zawk hi en ngaihtuahna ka nei a, 2022 khanin Mara Autonomous District Council in thlanna khan bjp te nena thawk tlang mnf te leh Congress te kha an thawk ho va. Tin, chu mai pawh ni lovin Chakma Autonomous District Council kha 2018 ah khan Congress kha a mal in a sorkar thei lo avangin khatah pawh khan mnf te nen sorkar intawm kha an siam a. Tin, tunah hian Lai District Council-ah pawh Congress leh mnf te, a Congress member pakhat chauh a nia leh nghalin a. Tiang khan sorkarna an siam mek a ni. Vawinia hian ka ngaihtuahna awm chu ka hemi ka sawi chhuah duhna chhan chu lalna leh thuneihna ringawt duh vanga politics khelh hi kan bansan hi a hunin ka hria. Hei. Khilai te hi kan rawn comment ve zawk ang a. Hei taka hi opposition ten zpm an rawn beih hluaina pakhat kha a nia. Lalna leh thuneihna chan an duh lutuk luat a, opposition an nih lai khanin Manipur thlavang an hauh nasa kan unaute Manipur kan unaute thlavang an hauh nasa a. Mahse lalna leh thuneihna an han chang a, an reh leh ta hmak a, an ti ve tho ni aw. Khalai pawh kha opposition tena rawn beihna a nia. Mahse khatah khanin intawng chhuah theih lohna chhan kha a awm ve a ni. Kha kha kei chuanin ka hrethiam a, sawi chhuah kher a ngai chuang lo a. Mahse khatia khanin an rawn bei ve leh tlet mai cheu a, nangmahni pawh kha maw? A buaithlak thin khawp mai. Hei hi i bansan ang u. Lalna leh thuneihna duh vang ringawta politics kan khel thin hi kan mausam hi a hun tawhin ka hria a, chungte chu vawinia hian kan sawi chhuak duh a ni. Khati zawng kha tun tum atan chuan kan riak ang. A pawimawh khawp mai. Aw, VC inthlan chungchang kha a hmasa berah chuanin sum leh pai chungchang a nia, a pahnihna ah kha chuanin sorkar hmasa hun laia a hun an lo tih danglam tawh herrem leh aw a pangai ang taka kaltir leh kha a ni ta. Khami kha chhan pahnih a ni. Khami chhan pahnih kha a dik ka tia, a tha ka tia. Mahse, Khami chhan pahnih kha opposition ho chuanin an rawn sawi lang leh duh lo mai thei a, nangmahni an rawn beih leh zpm ruling an beih lehna tur chu aw health minister Pirinpui tena lung leh kha te an lo sawi zeuh avang khan aw opposition VC te thawhpui an har te an lo sawi zeuh avang khan khang te eng te kha aw democracy palzut ang reng deuh te khanin tikhanin narrative te khan han chhuang a maw boruak hi a la hawt chho viau mai thei a ni. Chuvang chuanin fimkhur a ngaihzia leh hetah party pakhata tlema a chal lang chin deuh tan phei chuanin in thusawi in rilru put dan ang lo deuh hlek a, out of context lutuka thil lak kha opposition ho te hian an ching dawn tih kha in lo inhriat lawk a, in lo inven lawk ve te pawh kha a ngai ve viau dawn nih hi ka ti. Politics hi chu maw buaithlak thin khawp mai keipawh ti hianin ka riak tam tial tial a, ka hre ber chu ka inti chuang lo mahse ka hre thuk ve telh telh a, zawi te te in politics ah hi chuanin rilru hrisel put hi lo har ve dawn khawp mai tih hi ka ngaihtuah chhuak ta a ni. Inti phawt mai teng a bak kha chu riak thui lutuk lo ila sawi tawh ang khanin kei chu sorkar ka teh dan chu an thatna lai ka en a, an that lohna lai ka en. Aw tunah chuanin zpm hi An that lohna ai hianin an thatna hi a la tam zawk ka ti ve tlat mai na. Chuvang chuanin support tlakah ka la ngai. Zpm hi nakinah an thatna aia an that lohna hi a rawn tam zawk hunah chuanin kan rilru te pawh a inthlak anga kan inngaihtuah tha mai ang. Mahse tunah chuanin an thatna hi an that lohna aiin a la tam zawk ka ti keimah chuan maw? Ne ka tih zawng kha tun tuma ka react theih chu ni e, video leh kan inhmu leh theuh dawn ni aw. Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, MGNREGA, hi niza inhlawhna tih a hriat lar a ni a. Rural Development Department hnuaiah kum 2005 atangin Mizoramah kalpui chan a lo ni tawh a. He scheme hnuaiah hian thingtlang a cheng chhungkaw tina kum 18 chung lam kut hnathawh inhuamte tan job card pe chhuakin inhlawhna tur a siamsak thin a ni. Mahatma Gandhi NREGA hnuaiah hian hnathawh phal chin, permissible work, 266 awmin, hnathawh langsar zual te chu heng, sangha dil khuah, tui luan kawng siam, plantation, playground, terrace, thingphun hmanga ngaw siam, ran in sak, ruahtui dah khawlna siam te hi a ni. Mahatma Gandhi NREGA hian thingtlanga cheng dinhmun harsa zawk ten lei rem an rah theih nana inhlawhna siam sak leh Khawtlang tana rotling hna siam hi a tum ber a ni. Mahatma Gandhi NREGA hi a hrechiang duh tan District Rural Development Office leh Block Development Office ah te zawhfiah theih reng a ni.